movie in Chungah Chuan tan in na lo langa chuta chuan tang zinga sangle palian tak main tang dang te chu in ben in ti siak na alo nei pui meka chu tan ina chungnung zok ni in elna langsar takani chu pa chu achak mel hle a mi tu ma in an ma chhun du lo khopa chak ani ma se chu in elna chuan sikti mingpu tang zinga pakhatin a maya abeng ri soka atu chiang hle chumi nuwa tang chuan sik chu tang zong zong zinga chak bera an pom ta veka tuma in an chongam to lo ma se be sei lo takin mel pui sei lo tak tlangwal pakhat chu an zinga tang chuan aron pen chhuaka chu tlangwal chu hian su ani tang ho te chuan an lo nui ngal vak vaka an ni tan chuan naupang ang ma in alang tuma in achak theyang ti an ring lo ma se hian su chuan a hlau mel lo hle a in ring tok takin in elna chuan atela hian su hi mi pa ngai mai ani lo ti kan hre chodon ani an in elna an chan ma in sikle hian su te chuan tunge bank masa jok turti rock paper scissors mangin an thlanga hian su chu achak lawa chumi omzia chu ben adong masadon ti na ani sik chuan na takin a benga a ben nat em awang chuan hian su chu a pai khut khuta a thlu trep ani ma se atlom du hau lo a in siam rema tuna chuan a ben ve hun alo thlengta hian su chuan a thei top chhuain a han vaya sika maya chuan na takin a han benga ma se maktak main sika chuan enga ma angai lo ang tlukani anin beng ton zak zaka an dan nei chu a ho hle bok pakhat zok atlom ma lo chuan anin beng char char don ani hian su chuan phakar a chua sik chu a ben don lai takin a kut chu a huma a hnek ta zoka be sei lo taka a hneka wang chuan sika chu leya chuan a tluta hnoka tang zinga pakhat hanje ho chuan uluk takin a lo thlira ani chuan a hnek lai chu a lo mungal vat ma se thinrim ain angai san mel zok hle chuti lai chuan sik ero naupang angmaya angain a hne tak awangin a thinrim hle a hian su a chu khoi zui tumin ma ala a thian te po chuan an ron pui ngal bok hian su chuan ngai to na phim tak mangin alo be leta in swala thiam hle ti atilang bok ma se tang veng tu te an ron kala anin be na chu an ti top ta a shimna atan hian su chu mun fala khungshan ani chumi nu chuan hanje ho chuan hian su chu aron tlo a je ho chuan tan ina chuan mithar ani thule in beina chok chuak ngal mai tur alani lo thu aron shila a hne tak sikha mi hlau om tak ani awangin hian su chu film khur turin a shil bok chung thu te a soizo nu chuan je ho chu a chuak zui ngal atuk zinga chuan tang dang pakhat hian su a hne na chuan sikale apol te chuan an ti boi to lowang che atia hian su angei chuan an khoi lo tur thu alo shil to ani hian su chuan hanje ho chu tunge ani tak tak ti azota tang pakhat chuan hanje ho chu an tan na ina dan siam thin tu ani thule shwai tu ani thu te chu ashila tang te chau nilawin tan in pon lama mi te po in an hlau hle bok hanje ho chu mafia polian tak ho tu ania ma se tan in chunga thu nei na chu pon lama a ming than na wanga nei ani hau lo warden in dan phallo a in beina a buat saya chu in beina a chaka piang chuan tan in chu an thununa hanje ho chu voi khatma ala chaklo ngai lo awangin lal ang main tan ina chuan a khosa a aven himna hnuaya oma piang chu tuma in an khoi ngam lo ma se thlatam aliam hnuwa thil zong zong alo danglam ta ani tan ina chuan kim sang han ti mingpu mithar alo luta kima tan ina aron lu rual chuan boruak chu atang ngal ata hanje ho ain Rapthlak zogani hana chuan sungdon na thil soipui turin avapana tan in chunga mezial aruka laglu chungchanga tho ho arota hana chuan kim sang han chu a hlau ei lo he thil anin ron na chan hi thil pahni a oma a pakhat na chuan hana chu tan in atanga a chhuwa hun a hnai to a boina omze nei lo adu lo ani a pahni na a chuan hana hian melma le thang chu a hre chiang hle
ma se hana rotna te chu kima chuan alo nol mak chuti lai tak chuan hanjei ho chuan chanchin thalo tak adonga amirin ber te zinga mi pakhat chu man ani hana chuan man mo takin avamu a wardenin alo soisak shepa wangin athilek lek to ti avamu a hei hian thil chu atilang chiang ta hle warden chuan achan lam athlaka tuna chuan kimsang hana lam atang to ti asia a hanjei ho chu athin ur hle a ma se warden chuan hana po nasataka soisaturin thu apea hana chu shemnan an khung sang bok ni engemaw zat nuwa hanjei ho chu chua ania acher hle ani chumi tum chuan a hma zonga hana hlau thin tu sika chuan hana chu tha atuma ma se hian su a chuan aron dang mana sika chu namsonin hana nunna a chan hima warden chu lo thlengin an pahnih chuan aron manta ani warden chuan thudik a hresa vek chungpo in sikan hana a khoiti finfiana engemaw aneyem ti hian su chu azota kimalam chan atuma wangani chumi hnuwa hian su chuan han chu atan na pindana avatlo a han chuan engwangin nge min chan ti in alo zot ngal thuaya hian su chuan olsam takin alo changa anu in bidang pui chu azirtir wangin chanpui ngai a hmuin apui mai thin ti alo shil chu a chan na chuan anin lai chin na chu ati chak pha ta hle a atuka chuan an pahni chuan warden hena an kal ngala hian su chuan warden hena chuan tan in chunga aruka dan phallo thil lut le chuak om chung chang te chu ashila a fin fia na po anei thu ashil tel bok hian su chuan warden ngei po evidence a chuan alan chian na thalak chu a hmua warden mel chu chople chelin adang lam ngal hei hi hanarwa man na vek ania hian su a hnena heng thil hi peturin ashil lok ani warden mang angle thinrim chuan hian su chu a benga ma se hana chuan warden chu a beng let ve ngal heng thalak te hi inspection committee hnena a thleng ani chuan a hna a chan ngal tur thu in a vaubok warden chuan a chan na chu a thlak le a hana chu a thlop le ta ani hana chuan hunrem chang a hmu chu a mang changkai ngala hanjei ho chuan kimsang han le sikte chu tan in chauka a chuan amana a soi satranta sik chuan atuar zo talawa minchul ti hmingpu mi pakhatin engkim chu arwa man vekti a soi chuak ta minchul chu tan in pon lama hanjei ho a hotupa nge yani minchul chuan hana thatturin thu apea an lo mana tan chuan tan in chunga aruka sumdon na hlokna atangin mun thuma chena mun khat an mu ve tur thu atiamani hana chu ami tenge in an phatsana wangin aril ru ana hle a hian su chuan hana thinrim na Rapthlak tak chu alo thlira a hlau thon mel hle bok in beng dai atuma ani na dik tak chu alan chua lo nan a fim khur hle chumi nuwa chuan thilom dan dik tak chu alo langta hian su chu tang pa ngai mai ani lo undercover officer ania hana nena in chian tha ni a arin na hlo chua le chunglam atanga hana le apolte ti chiat chu ana ani chu chu na hlau om tak ani an ho tu nu in suki chu minun rong le investigator tumru tak ania thil engpo ti she lawin case aching fel thin hian su hnena chuan a hna a hlotlin chuan anu dam lawin amamo em le adam kho chwa na tur kalpetu tur ajun sak tur thu atiamani anu tan hian su chuan he na hlau om tak hi athoka huna local zela hanje ho arin na chu a hlo chuak ta hiala chuta ni khat chu in suki chuan hian su chu aron bia a anu tan kalpetu tur a hmu thu ashila ma se a hna chu theinghil lo turin a hriat tirbok chuti lai vek chuan minchula tupa biangchul chuan hanjei ho chu aron tlo a biangchul chuan apa naw minchula chu a ho hle a chan chu a hma in mipui ma zak takin asiama atimwal phowa alo soi sato bokani biangchul chuan apa nawin hana tha adu ti chu alo shia a chu wangin minchula paithaturin arukin thurwal pui turin hana chu asom ta ani han chuan fim phur taka angai tua nuwa arem tia tuma aring zo lo hian su ngei po aring zo chuang lo thudik chu hian su a chanchin chui turin biangchula chu alo shil to a ma se engma thil dik lo anta na hlo om thei tur mu chwa a om lo
chuti lai chuan hian su chu anu adam le thuai don ti ringin a hlim hle a ma se chu a hlim na chu a rei lo hle chanchin du om lo tak a sheta anu chu accident da a boral ti a hriat chuan a ril ru ana ema a ke chhevek ani hanjei ho chuan a om dan chu a mu in a ngai to hle a chumi hnu chuan hian su chuan in suki a bia a anu an phum na a tel turin ni khat chung chhuari turin angena an ho tu nu in suki chuan angen na chu alo hniala atan chuan mi son chu a poimo berani hian su chu a chapa an ho tu nu chu chhuwa phal sak turin angen ngoi ngoya in suki ero chuan enga ma angai lo beidong zetin engkim a phor chhuwa tur thu in awawa in suki chuan a hlau ei lo chutianga ati chuan a police record ati chiat sak anga miswal angin tan ina chuan atang hlenang ti in alo chang mia hian su chuan an ho tu nu nun ron zia a hriat chuan a oi theilo hial ani hian su chu thinrim na le lungai na in a kha awangin hanjei ho chuan lo thlamuan atuma hian su chuan alo haule ta anin buan ta chiama hana chuan a khoile du lawa ma se atopa chuan aman beta anin buan na chu an du tok theita ani atuk zinga chuan beiseilo takin warden chuan hian su chu anu phum na tel turin ni khat chhuwa arem ti saka in sukiti ani haulo hanjei ho apui na wangjok alo nia hanan engkim atum sak veka hana chanpuina in hian su chuan anu chu mule thegin a vuiliam na hunpo amang theita a chumizana chuan tan ina an kir le a hana chuan a hun kal to a thil shi om tak chung changte a soi chuaka hian su chu thil poimo tak pakhat azir tira chu mi tu ma ringhal su angche ti hi ani chumi hnuwa chuan hana chuan zona pakhat azot ta a I chhuwa hnuwa ka junior ini du angem ka hnuaya I thok donem atia hian su chu aril ru a boy le a le lama in suki ama manro angmaya mangthin tuwa oma a le lama la hanjei ho miswal ni ma se ama za tak le ngil nei na tak tak lantir tu a ombok atopa chuan hian su chuan hana hne na thudik tak chu a shil ta a ama chu an pol ti chetura ruwa man na fel tak nuaya undercover agent ani thu a shilani chumi hnu thla enge muzat aliam hnuwa hian su chu tan ina changa a chhuwa ni po alo thleng ta a tan in kong khara changa a chhuwa rwal chuan a be seilo tak thil a muta ani bodyguard tam tak chuan an lo hmuaka car sennal tak po a ma a tak alo in hungbok motor chunga chuan thlatam tak liam ta a chuak to hanjei ho alo chua zana chuan hanange in hian su chu party ro pui taka a shwai luta chuta chuan hian su chuan minchul chu avoi khatnan a hmuwa ani chu an pol ho tu pa berani minchul chuan hian su a huai sen na le ami zia chu angai na ngal le a engma soibuai lawin smuggling operation om tura mo phurna a pe ngal ma se midang te ro an lom lo hle minchula tupa biang chula chu a thina rim hle a hian su achunga thune na lantir tumin ti hlau atuma ma se a be seilo dewin hian su achuan hlaulovin silain atin let ve ta zoka chutianga launa nei lo le huai sen taka a chan let na chu minchula chuan atira ta to hian su achu alo ngai na chan kha ani chiang hle hanjei ho chuan an boruak ti dai tumin rang takin alo in rola ma se minchula chu biang chula te dana chuan a thina rim hle a mi pui ma chuan a beng ta shepa chu chuan biang chula chu ati mol phole ta ani nima sela atu ka chuan minchula chuan biang chula chu a ko shang ta a hian su chuan adin hun alwa lan ngai don loti atiama ma se ati ve tur a omdona chu tuna sumdon na anzo hnuwa biang chula chuan hanjei ho chu atha angai thung minchula chu aril ruan nuam lo hle a hanjei ho chuan boss angin a en tak tak lo ni in a shia a hnuwa chuan a thu nei na chu sak atum mayang ti a hlawa chu wangin hana chu remchang masabera tha adu ani an drugs lak lu tur tan chuan checkpoint thunun tu choi anti miswal hne na changin sil an mamo a choi a phalna sil tel lo chuan an thil phur chu akal thei lo ani hanjei ho le hian su ate chu sil chu lak tumin choi a biruk na hmuna chuan an kala chuti lai chuan police ten an chezia chu an lo vil renga
hian su chuan in suki chu arukin ala berenga a thian hanapo chu misuna atelve ang mai ani hian su chuan tracking device omna sanapo abun hiala chulai hun birua chuan hian su chuan choya chu sil chungchanga in rempui atuma ma se choi chuan alo du haulo chuta tak chuan hian su ado theina in atlin talo choya kut chu chemte in avit tamaya chu chuan boina achok chuak ngala choya mi te chuan anrun beya in swalna na satak achuak ta ani pon lama chuan hanle biangchul chuan thil diklawa omti an hria an chet ma in choya mi te dang an lo thlen bel le a han chu midang te nen chuan anin beya heti lai hian hanangai to om chhun chu hian su aven himani chung lama chuan hian su chuan palian pui mai abeya thir thui shwal mangin abeya ma se athok vak lem lo palian pa chuan hian su chu natakin avom kwal vela ahun taka hana chu aron thlenga a chan chuak ta ani an pani in choya mi te chu an ne ta ma se anin beina kara chuan hian su a tracking watch chu a ke chhedaya chu wang chuan police te chuan a omna mundik tak an chui zui thei talawa chumi nu chuan min chu la chuan hian su an sil aron hona wangin alom hle a anuwa hana chuan hian su a chu Russian mafia te nena in remna siam turin night club a ashwaya ma se hian su a chu pon lama lo ngak turin atia hana chuan aril ru takin hian su chu alaring ngam che lawani hian su an lo nga lai chuan a police thian pakhatin aron ko shanga tracking watch thar aron pea hana chungchang a fin fia na chiang tak an mu theina nani ma se chu ti lai tak chuan hana chu aron chhuaka anin belai chu a muta a chu pa chu tunge ani ti azota a hian su chuan nyak phoi mi alawin dot ashila tunge ani ashia lo thule ama ti boy tu mai ani thu asoya hanje ho chuan in sum zo lovin chu pa chu nasa takin asoi sa a hian su chuan atha ma nge in han chu apot ranga chumi nuwa han chuan tunge ani ti chu azot non le a hian su chuan thudik ashil ta a police ani thule tracking device dangpek atum thu asoya hanje ho chuan rang takin hian su asu amana police tenen anla in thurwa lemti fianan adap kwala ma se engma amulo chumi nuwa han chuan hian su achu hun rele fal taka ashwaya chuta chuan arin hlel awangin ngaidam adila han chuan anuna hian phatsan na hlir adong thinti asoya a thian tele a chan puite a hnuaya kumsom ni chung thok to ngei po chuan a phatsan ani chuwang chuan midang rin a har sat hlea chung thu a hria chuan hian su chu aril ru ano le ta hana hnena chuan ama chu ring turin ashila phatsan ngai lo turin thu atiama arin omzia chu alantir zelang ati ani smuggling operation nei ma ni ni a omtia biangchul chuan hana hnena police chu engtin nge arin thei jok ti azot thuta biangchul chuan hian su chu hanaman turatir undercover officer ani ti chu lungina khan alo she chuak to ani heta hian thilmak tak alo lang chuak ta a hanjei ho chuan alo she dai to a chu wang chuan hian su anu thina accident kha arwa manvek alo ni hian su aril runat lai chu in han chuan hian su an arin thei om chuna a in siama anu vuiliam na a apuya a sen so zong zong atum saka arin na a hlo chuak bok atopa chuan hian su chuan ani na dik tak chu a hril tange ya han chuan a thadu lo a chan chu a chung rila thil dang dai tak rin omna a mutlatani miril thatak ania chu wangin tilum lowin akutke bera asiam ta zokani chuti lai chuan hian su an anu thlan atlo a voile khata mi tu ti hriat lo then khatin alu khu sakin anron rubowa petrol an leya hanan a omna mun chu a hril ni in an soi hian su chu a hril hai hle a hanan chu tiang chuan a phat sanang ti a ring theilo ma se thu dikero adang dai thung ama man tu te chu hanami te nilowin police officer te an nia hian su chu hanalaka a thin rim zwal nan an ti ani an hlo tling reng bok thin rim takin hian su chuan in suki hnena smuggling operation lo om tur chungchang a soi chuaka anu accident chungchang po azot bokani in suki chuan hana chu hian su anu thina mo phurtu ani ti chu a hria a ma se chui mek ani ti in dot a hril
hian su achu a thil tuma aril ru apek theilo a hlawani hian su achu hana hnena akir le a hana chuan a hmai vela duk thluah chu a hmu a enge thlengti alo zot ngal hian su chuan engma soilo chumi hnuwa aruka drugs lak lu hun chu alo thlenga hian su chuan insuki hnena drugs an lak lu na hmun dik tak chu a hril ruwa insuki chu police rual tam tak nen an lo thlenga an man ngala cargo bomb te chu a hong chana ma se a chunga chuan rui hlo engma a omlo police an lo thlen ma khan hian su le han chuan drugs chu tuya an lo pai dai to a finfiana a omlo awangin insuki chuan an pahni chuan chua mai lo chu kongdang anei lo chumi hnuwa han le minchul te chuan an thil ti hlotling tak chu an loma ma se an lom lai chuan minchulan hana hnena intur apek chuan han chuan mi thi to te nen no ka dum ngai lo ti in nel om lo takin alo changa minchulan athu soi omzia a hria thiam ma chuan han chuan voi enge muzat silai a met puaka a that ngalani chumi rual che chuan insuki chuan thil pakhat a hre chuaka hian su chu hanabula alading rengani chuwangin a man ruwa nei nunung ber chu a man angai ta insuki chuan hian su chu a koluta anu accident lai thalak na chu a hmu tira video a chuan han chu chiang takin alanga hian su chu a bing ngal mup mi alo chan him thin alo rin em dan ai po a alo than jok thin mi nge mai chuan anu chu alo thatani ti a hria chuan thil zong zong chu a danglam ta veka anu accident video a en hnu chuan hian su chu aril ru a boy hle a gangster Chuan alo siam chu a thil ti swal lian takani ti a in hria a chu da tang chuan hian su chuan thil tum pakhat chau anei ta a chu dan keng ko tu te chan puile anu that tu pa chu ti chiat vekani rang takin han chu a bengala hian su chuan dot asoya han hena chuan police ten an biruk na hmun an hmu chuak to a rang takin an run beidon ti ashila chu wangin police ten an vil reng lain zan in nge ya thil la om te chu an son chu angai ani hian su chu hana om na hmun hluilama akala han nen anin hmuwa anin hmu chuan han chuan a beiseilo deuh thil asoya hedan bo chiat na nun hi kalsana mundanga nun bulchan that a hun to mai theiani atia hian su chuan han chu a ena thunel omlo tak asoya hana hnena chuan mi tha chau hi ithiamani kanui tha angkhan ati khum sak sak maile chutiang chongkam anei rual chuan hana chuan engkim a hre thiam ta ngal veka police te anin rol ti le hian su an thudik a hriati a hre chuaka hana chuan rang takin silain atin ngala ma se hian su chuan thil pakhat a hre chiang hle chu hana chuan a that don lo ti ani a chan chu thil akal swal pal ani chuan tlan chiat nan alama mo tatani chuta police te an ron lut ta thuta silai ri ngal char ma se maktak main police te an lo lu chuan hian su chau an wa hmu a han chu abiru a thok le khata chuan abiruk na hmuna changin han chuan police te chu akap ta thuta an jinga mi enge moza chu an tluwa buaina a chuaka police pakhat chuan hian su chu manin a shoka areka atol hnunga han chu in peturin atia hian su lo tal boy vel chu han chuan a hmuwa akal san theya atlan che theibok ma se aron in lana hian su a chan nan chuan chu police chu akap ta a chuti lai chuan han chuan hian su chu kap thei reng ma se akap ve du tlat lo han chu akal maya pon lama chuan han chu tlan chiat atum lain in suki chuan remchang alo lata a akar chuan aron super lopa han chu a hliam na sa hle a kongpuya chuan atlu hnoka in suki chuan rang takin akekor ipte chu adap ngala a drugstore ruk finfia na tur thil azonga ma se engma amulo chumi hnu chuan akar chunga chuan evidence tur azong le a chuti lai tak chuan hian su chu alo thlenga engma soiset set lovin in suki chu akap ta a ari ru chung ril taka chuan anu thina a khan in suki po a inrol ve ti a hria ani in suki khan abuma a hmang tangkaya mison a hlotlin theinan alaka thudik a zeb boka aka hnu chuan hian su chu hanalama chuan akal pheya han chu alo thi meka hian su chu abula a thunyama reilo te chung chu an hun kal to te chu ami thla alo lang zut chuta tan ina anin sual lai te
zanarei tak tak anin biak na te anu an phum na le an thutiam te anin rin ton na te chu ani hian su an anu chungchang a soi zo hnuwa thurun thlak tak ashila anu boral hnuwa arin em thin le a om chhun chu han jei ho ania chu ani a thin lungnat na chan tak po atopa chuan hian su chuan mangtha ti in hana hnar le aka chu a hupa hana chu a thokna ati top sak awangin a thita a chuti rwal chuan he thon thu hi alo top ta ani